Awle tunah hian ahh Aizawl civil hospital ah kan awm a zing dar khat leh tih a ni tawh tunah hian umm Pu Lalrinawma K Lalrinawma umm dar 22 leh chanve khan a boral a tunah hian a ruang la turin kan inbuatsaih mek a ni a Aizawl civil hospital kawtah amah la inlet a amah khawngaihtute kan pungkhawm mek a ni umm vawiin hi dar 12 lo pel tawh takah chuan June ni 12 ni ngani zing lam a ni tawh chu maw. Pui khawp mai hei mahni an insakna ah che sual a rawn phur thla a Aizawl ah a thluak ah thi tling a zai ngai tur an ti a chutia enkawl mek lai chuan hei in liam chhan ta mai si a a pawi ka ti khawp mai. Ka awm hi te atanga inzui chho kan nia mi nun nem tak mai a ni ka ui khawp mai hei hi mitthi dahna in kha a nia a ruang hi tihian an kil a saw lai saw a nupui arsi a awm a. Ruang kan ti lang lo ang. A ruang hian mahni an in ramhlun veng thar ah kan la phawt ang a an mahni in a nia chutah in an nei a an inah kan dah phawt ang a chumi hnuah east phaileng lama kal chhoh pui leh tur a ni dawn a ni hei tlangval lian tluanga te awm a heti pawhin nunga te pawh val hriat zual a samuel hriat zual a nia hei eee nunpuia te pawh zan a zanin a rawn thleng phei a hei va zawn ami zawna te pawh. Kan rawn thleng phei a ni tichuan hetah hian kan naute ho an awm bawk a chhantawia te faktea te Larimuana hi champhai atangin a rawn thlan thla vang vang bawk a. Helai chhana hi tuna boral mek Pu Lalrinawma fapa a ni a hei hei fak zel a umm tlangval lawm kima te khan. He lamah Zoma te an lo thu leh tawh a Zoma in thawk dun tiraw a chet sual naah hian a tlak na hi sang em tawng ring hret fit 30 a. A sang hle a ni maw ve a hret 30 te chu mihring te chu lei a mahni tawka kan tluk pawn intauh ti mai ang intauh khaw loh theih kha a ni ve tlat mai a a san leh a hniam kha a ni lutuk lo a a san khan a pawi thei ta tih rual chuan eh van nei tan chuan sang deuhah pawh hlimna kha a awm thei tho a mahse la feet 30 chinah tawh chuan mihring tan khan in sawh chhiatna chance kha a sang ve hle a ni engtik ni nge kha aw thaw leh ni tiraw a dik ang umm chhun chaw chhun in la chawl hman lo a tiraw umm ti biak tluang te in sakna ah aw kan sawi tlang mai ange. Biak tluang te in sakna hei zawm te ho nen hian thawk ho an ni hi inthenawm inkawm chak inkawm thlang an ni a tikhan thawk ho a an in tian a rawn zui thla a hei boral thlengin i awm tlang tiraw Aizawl ah tho tur a i awm aw aw awm tlang tih lem ah khan Aizawl a awm tlang kha damdawiin a awm reng kha chu a theih bik lo a a fel khawp mai hei aw zawm a. Enge Sama taxi ni mi rawn kal. Ramhlun veng thar yma te an rawn kal a hei kuang te a rawn keng a ni hian umm bena te an nia kan nau te hlir an ni hei sakte te dia te. Thim khawp mai a hei a nei bik a ni ding chu inhlang fel anga an rawn veng thar kan pat phei dawn a ni zingdar hi ni tawh hei a ruang hmuak tute inah lo awm thap a ni hei. Aw pu kel a rinawm a ruang chu hei an in aw ramhlun veng thar a anmahni in a thleng a rawn thleng a. Pathian thu hi a dik zel a, lei chu leiah vaivut chu vaivutah Pathian thu an ti a, kan nunna tur ram a nih loh vangin a then chu naupang leh zuala kan nunna sengin a awm a, a then. Chung chu kan dinhmun a nia, nia hei ah a sawi ang khan in sa thin a nia, eh a in sakna ah a tla palh hlauh mai a, hian an rawn phur thla a, engtin nge niang khawi nge niang kan kan luang an tia umm ZMC tunah chu tha an ti englo mawn le ka tia ni an tia mahse an rawn kal kha ka tupa ka u Lalpari fapa in a rawn phur thla a an rawn Aizawl an rawn thlen dawn hianin eh a ih u ZMC chu a la hla em mai. Ih, damdawiin thlen hma hi a turin kan hria, civil ah kan nupui mai dawn an tia, a ni e, a awin thu thu ni rawh se ka tia, chuan hei ka nau Ruata helama awm lai a ni bawk a, kan pahnih kan tlan phei ve nghal a civil hospital ah tiang te khan kan buaipui a, ah a nau tih chu hriat a, tin a tlakna hi. Tian kan ngaihtuahna maiah chuan chhawng thum ai khan chuan a hniam lo hrim hrimin ka hria a, a sang a thi nghal lo pawh hi a lehlamah chuan a mak hial zawk ah ka ngai a. Amah chu chutih lai chuan a thi em lo mai dawn a nih hi ka ti rilru tawh a, a thih beisei ka thui tak kan nei a, hei vawiinah te pawh kan awm a. Engmah hi chu a hre lo, a hre a hre lo tih mai la, hriat chin tlem te chu nei a, ka ko hian chuanin a hria a, mahse amah amah atang hianin umm chhuak tur hi a awm lo a ni. Ber ka sawi thiam danah chuan ka zuk koh hian chuan umm hetia a bak hi engmah hi a hre lo a. A ban a vawi a vawi a, tian drip khaina vel te a tih chah hi kan hlau a ban kan buan bet reng a, chu chu kan inenkawl dan a ni a. Zanin ah pawh hian pathum tal riahpui in riahpui thil ro kan tia mahse an phal lo a, pahnih an tia eh thawktu ten. A fapa upa ber leh a nupui in an riahpui a. Hei ani hi kan sawi leng e a chanchin hi. Lalrinawma hi kum sawm Mahni ching hruai kawng kha chu ka hria sin mawle ka hre leh tawh lo ni. Kum 45 maw ni. Aw eh khang vel kha nia. Nupui a nei a, tleirawl te hianin fa pathum a nei a. Chuan a nupui nen hian a inthen a. Chuan tuna nupui hi tun hnu a nei leh a nia. Eh saram lung nei lam mi a nia. Chuan tuna nupui nen hian chuan fa an nei ta lo a ni. Eh chung chu an dinhmun a nia. Chuan in hrang chu an chang ve tawh a, mahse in mahni in an la nei lo va, mi in luahin ah veng mawng lam deuhah an awm a. Tunah pawh hianin chho hunah chuan ka inah an lut ang a, chu chu An nu pawh hian eh an nu pawh hnenah pawh ka sawi a, aa nangmah nih inkual kual a ni si lo mi na ruang han luh tir chu a tha lo. Tin ka tan hei fapa an ni chauh hi ka nei tawh a ni a, ih mi mi na ruang han awm tir chu leh chho mai kan chhuak chho leh mai ang chu ka tia, he kan in hi a hnuai ber khu vai ka tih tir a. Chu pawh chu a bim leh a ban chauh a ni a, a bak hi chu amah rinawm mana len nena kan tih chhoh a, kan sual chhuah chhoh ve a nia. Hei hi chhuat ngahna lai a ni ve a, chu a thawk nasa ve khawp mai rinawmah hian chu chu kan dinhmun a nia. Chuvang chuan helaia han luh loh a han tlangpui nghal dawr dawr kha chu Hreawm dawrin ka hria a, a sak ngei a han duh kha kan duh deuh a. Hetiang hi lo kal hi ka ring lo, ka beisei pha lo tawp a, mahse hetiang a min khawngaitute zan harsa hun lai tak tura mut hun mut tan mut tui leh tan tawh vel ang a nia. Hetiang in rawn kal hi ka lawm hle a ni, ka lawm. Ni tak tak a tha lo lampang ai maiin a hmangtu keimahni mihring te hi kan der thawng em em a. Kawi tin hi venna lo chuan darkar tin hi minute tin hi kan tan chhiat theihna a ni reng. Chuti chung chuan tun hun thlengin min hruai min awmpui a. Kan tana tha turin rem i ruat a. A nihna takah chuan thihna kan chunga a lo thlen pawhin, kan chhungkua harsatna na mek lo a lo thlen pawhin chhia hlir mai. Ramhlun veng thar uai mai hruaitute kuang an siam fel leh a. Tunah hian display leng pan turin a inbuatsaih mek a ni. Dar thum leh minute nga a ri chiah tunah hian ramhlun veng thar atangin hei ahh ambulance te hi tlan chhuak tan anga hnung lamah keini kan tlan chho ve dawn a ni. Central yma eh hei zan rei hei zing khawvar dawn tawh hnaiah mi heti zat hi kan la awm a ni. Ramhlun veng thar mipui te an ti tha hle mai aw then rual tha te pawh a ni bawk ang chu East Phaileng khaw chhuak member te leh helai Ramhlun veng thar u leh nau thenawm khaw veng te an fel hle mai. Kan chhuak ve a hei bar a awm motor ah ka chuang leh ta thut si ni. Leh minute 50 a ni a tunah hian tawngtai na hmunah kan awm mek a e mahming i kal ve thei dawn ni maw Ka thei ta sak ni hi aw. Hei aw rinnu te pawh chho thei dawn a a tha hle mai. Umm tha hram hram e aw hei hi ambulance pawh kan um pha a tikhan umm kan kal kan kal leh vut tawh ang keini chu kan rawn lut peng leh zeuh kha kan nia helai hi tawngtaina hmun a ni zing dar thu ah pawh te hian ri hulh hulh reng a nih hmel e he lampang hi chu. kawngpui tih takah maw. Samaritan riang vai te run tlan pel a Tirini ah kan chawl a lawk ah hian kan ding chawl lawk a ni zunram. Thiar vel a ni e. Ni pawh lian khawp mai hei lo kam leh vak tawh zawk chu a chim chin chu hriat theih ruak mai. Min 37 nia. Nghak khawm a. Aw hei kan tlangval ho. Eh lai hi hei khum khum a ni hi a rilru hmun khat deuh hlek tur ho. Tlu te in awm em? Awm lem lo maw? Awle. Zing dar ruk leh a chanve a ni a tunah hian umm heng East Phaileng an thleng tep mai pehlawn khaw hnuaiah kan awm a ehh hei Pastor Laituaia Road. Peng bulah hian kan awm a ni. Siam rem vel ngawt a ni e. Thailand an thleng a hei kawt chinah thalai in engemaw zat an lo hmuak a ni ropui hle mai a lawm tawh an ti luang chhuai huai mai. Tunah chuan umm keini hi an kan chhuk thla mai ang a, a ruang hi anmahni an nupa an chenna in ah an zawrh luh pui zawk ang a tichuan ah hetah inpuia a pa te inah an chhuk pui leh dawn a chu chu kan lo nghak mai dawn a ni. Hetah an inpuiah keinin a ruang kan chang a, nangin a thlarau i lo la ta. Min han en mah la Lalpa, lungngaihna leh manganna in min delh a. Lalpa, kan mitthla thiam loh manganna in min delh mek a ni. He hmun thim atang hian kan au che a, khawngaih takin kan lam lo hawi ang che. Lalpa, vawiinnia he thih nena a tihna chhungkua te, a nupui fanau te, eng Lalpa he khawtlang leh kohhran ngei pawh kan en hian mak kan ti em em a ni. Chuvang tak chuan i thlamuanna in min awmpui la, Thlarau Thianghlim thlamuanna in min hliahpui la. Vawiinnia he hun kan hman tur zawng zawngah pawh Aw Lalpa, nangmah min awmpui a, i Thlarau Thianghlima min hliah khuh kan duh a, kan rawn ngen bawk a che. Kan ruam hman a, nangmah ni ropuina min hmuh tir la, he thinah hian nangmah rawn inpuang la, i khawngaihna in min thuam ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Rinawma chet chuan atanga damdawi a in enkawl dan te leh sawi tur duh te nei chhungkaw lam atanga in ka insawm ang a, tichuan a sawi zawhah chuanin helaia yma in kan indawnsawn dan te kha kan duh tawk mai dawn nia. Aw kan ding phawt mai ang a, Pu Zorama hi a dam hemi tawh sual tawh vel bawr hianin Aizawl lamah awm daih mai a, a chin ka hre thui lo em mai. Ka sawi phawt la, khulai enkawl dan vel tlem tlem chu tul leh ka sawi ve leh mai nge a ti a, chu kan sawi mai dawn a ni. Tuna kan chhiat tawh chungchanga kan bul tanna bera chu thaw leh ni khanin sawlaia hall bulah pi biak tuangi te in sawsain hna an thawk a, a chung lamah a saza saw a tam zawk chu chhia an plaster zo tawh a, helai a chhak lampang kawngpui lam dep saw an tih mek lai a ni a, shuttering an tih thingphek hi. An lo kilh lo ni awm tak a ni. Chulai chuanin rap pial palin a tla thla a, chulai i biak tlung i tein leh kan in inkarah sawn tla thlain thil 20 chuang zet chu ni awm e. Kan mithlai kan hre fur ang helai khawchhung mi chuan lai sawn a tla thla a, chuan thenawm hnai te hi an lo bawi sawm a ri deuh rum rum a, thenawm hnai an hria a, chuan zawn chho kan in lamah an dah chho va. Ka tawng hi rang deuh hlek a, inphathiam tak tak dawn thei angin kan tawng vawn chu kan tum ang a, chuan kei pawh inah ka awm lo va, huanah ka lo awm daih mai a, Pu Biaktuanga'n Sub Centre ah he Luaka te koh tun e tlan a, chuta rang chuan mi rawn phone a, Pu ka tlan haw nghal a, in an lo buai sawm a, chuan a chalah hian a chal a mit hmul zawng takah hian a kap a awm a, tin a tukhum lamah hian pahnih hmun hnih a kap bawk a, zung chang chen dawn ve ve vek hi a ni a. Chulai chu i sawmin mi rawn chilh sak a, thenawm hnaivai te bengvar a rawn tan khawm sup sup a, tul apiang kha an buaipui zung zung a, i sawmi te pawh hmanrua te an lakpui zung zung a tikhan an buaipui a, engpawh ni sela Aizawl lama kal liam reng hranga ai sawh chin a hriat si lo va an tih vangin tiang kan insiam a, kan han tan liam zui a, a fapa Lalawmkima leh a nupui RC leh An hnathawhna Rinsangi te nen kan liam thla a, tichuan Khawruhlian aw kan kal tir atang hian a na hi kha tawkin a vawn a tak em tih hi a sawi kha tawk deuh reng a, tichuanin Khawruhlian thlang kan thlen khuanin a na em mai kan Jackson leh mai dawn emi tiin kan han ti deuh a, marawh chu a la rei si lo va, kan han rawn a, in lampangah thiam zawk te ngaw nghak deuh thin phawt la thei ngang lo chuanin. Inna Jackson dawn nia ti a, kan han kal a, kawi hi kawi nga vel kan han rawn leh e, kan Jackson mai dawn mawni kan ti a, chuanin kan han Jackson leh na chhawk na in tah pawh hian fapa Lawmkima hi motor rawn chuang hlei thei lo va, kan han Jackson dawn a, a kut a lo la khur deuh, a motor rui vel kan han nghak leh rih a, a inti harh a, tichuanin kan Jackson na kan tlan zui leh a, Jackson hnu pawh hian chhawk mai hlei thei lo va. A vawn a tak em heti deuh vang vang a, tah chuanin i enge na kan ti kan lu hi tia Tichuan Khawrulian thlang tuirin a thlen hma khuan vawi thum nge ka chiang ta chiah lo vawi li vel kan ding hman a, a awm dan te rem lo deuh tih ten leh a luak a chhuak a, an luak dawn thin a luak thei bawk si lo va, tichuanin hun kan hmang thla a, tlan chak deuhin rilru a hmanhmawh si na ti ngawih ngawih chu tiin thlen thuai thuai nghak hle kan han tlan chak deuh va, tlan chak su ti leh bawk si, chuvang chuan tlan dan thiam kha a har viau mai a, amah piah lamah a kalpuitute an rui bawk si. Chuan kan han kal chho a, bak kha chu ziksawn ngai loin kan kal a, hetah Mualma kan thlen hma deuh hian Lawmkima hi chuang thei ta ngang lo va, kinah Sutiin min rawn lam thla mai rawh se tia Mualmam kualpui kan tih lai a khuan waiting set ah kan haw san aw kan kal san ta a, a pian lawkah Pu Chanchina hi passenger nghakin lo awm hlauh mai a, ani hnenah chuan lo va ngaihven teh kan thianin lo va ngaihven. Tlawm tak a ni a, tichuan tuangta hi kan tlan thla a, chhawkna hi kawng chanve bawr vel, Mualmam vel aw CTI vel bawr ni ta emaw tarang hi chuan a chhawk deuh a au tlem ta deuh va, tichuan ke hi dah dah sawn kual a, chuan tuirial chhuk velah khaw chuanin na muhil ta a, hetah Aizawl thlen hma deuh hianin a ke kha a rawn sai deuh der der a, khur deuh pa vawt a dine kan tia puan kan sin lum tir a, tichuan a muhil a. A vawt tih ni awm tak kan hriat pawh chuanin amah hi chu a la hnar bawrh bawrh tho a, chuanin tluang takin kan thleng thla a civil kan pan nghal a, civil ah ka zual te kan rawn buaipui nawk nawk a, Aizawl lam tangin a pa te mi tumah an lo kal a, khu lama awm remchang sa ho chhungkhat laina ho te chu kan rawn buaipui tlang a, CT scan. Kan han tih dawn khanin doctor hmasa khanin CT scan hi tih hmasak phawt a ngai pawh ni sela, x-ray ngai te awm dawn em tia mi rawn zawt a, kan awm kha na ti deuh bawk a kan ti a, tichuanin doctor a inthlak leh si ah khan lehkha khan CT scan lo sawi ziak tel lovin x-ray chauh hin lo ti a, chuan kan han kal a, CT scan pawi ti tur chu ti chin mawle kan ti a ziah si lo vah khan a titu te khan an ti ta lo va kan nawr let leh a, doctor rawn kal. Thar zawk khanin CT scan kha ka tei tih loh a ti a, chuan nurse khanin he sar kha pawh kan ziak leh nghal e an ti a, kan an nawr chhuak leh mai dawn a, ruah sur tam ta em em mai a, kan nghak vang vang a, ka zual ti a, chuan a zia deuh hnuah thim thet thet vel kha ni tawh awm e, kan nawr chho leh a, chuan CT scan hi kan ti nawn leh a, kan CT scan tih hi engemaw zawng takin kan van tuai deuh ro a, kan ti zo kha kan an nawr chhuak a, uat ah dah nghal tur an ti a. Tui engemaw chen chu ka innawr chho hnuin huat thlen hma deuhin a fiah tawk lo a, tih that leh ngai a rawn ti leh ka inko let leh a, chuan kan ti nawn leh a, chuan chu pawh chu fiah lo lel hlau a, min kal tir mai ta lo a, kan nghak vang vang a, tichuan a fiah ta a, huatah ka indah chho va, ka in result ka zual tir lamah zu kalpui phawt mai rawh min tih vangin ka zuk entir a, a entute khan hei a thluak ah hianin thi a tling a nih hi, amaherawhchu chu. Zai tur leh tur loh lam hi chu a enkawltu doctor hianin a enkawl a dam chi nge nianga zai ngai chi tih hi nakinah a la rawn ngaihven mai ang an tih a chu kan huatah ka indah chho ta a, chuan ngaihtha takin kan inhaw phei san a, keini pawh Pi Rinsangi nen Pu Apia nen Pu Apia hi pu lam thuahna lam atangin Aizawl lama rawn chuan chho lai tak a ni a, chuan kan pathumin motor pahnihin Phaileng lamah kan haw. Chho a kan haw chho san a, ngaih tha takin kan awm a, chuan nimin velah hian an ziah chho zel tura kan ngai ang pawh ni sila doctor te khan zai an beisei leng ah tihna rilru kan pu a, keimahni rin thuin health care kha buaipui vat vat ula an tih vangin chuan nimin khan an buaipui ta a, tichuanin Eng emaw zual em em lutuk awm si lovin khan an awm chho va, marawh chu a taksa vei lam, a kut vei lam te, ke vei lam te kha a ti che thei thei vak lo a ni, zan pawh ni min tlai lam atang khan ni tlaiin ka hria, a ding lam erawh chu ti che thei tho a, a ti che theihna lampang kha chu a mit ko te, a lu te hian leh thin avang khan drip khai te kha ven a ngai a an ti a, tin kan sawi let leh lawk ang a ni min lam hianin doctor in ICU a dah ngai a ti a, an tiat zet a mahse hnuah ngaichang leh phawt ang, hei hi he a kut te hi tian vel reng a ngai bawk si an ti leh a, an ti chu chuan dah lovin an awm ta a, zual lutuk pawh ka in ngai lo va ti khan an nu RC leh Lawmkima'n nizanah an riah pui a, kei chuanin ngaihṭha takin kan mut san vek a, chuan Oxygen te pawh ka melh lai kan hriat chinah kha chuan an la pe chiah lo va, oxygen level a hniam a, mahrawh chu ngaichah pawt ang an la ti a, chuanin an mut hnuah hei an nu hian PRC hian 12 leh minute 20 velah min rawn phone a, he kan tin ta lo ve rawn ti a, mahrawh chu. An nu hlauthawng vel eng emaw palh ka hlauhthawn thil thu ah a a mar an hmu leh tih vel te hian a mual pho thlak duh a tiin khu lama chhungte awm khan phone kual a, a pa te ho lah in lamah an lo riak vek engmah chiang lo dan inang vek kha kan lo awm a, chuan engemaw chen chu hre hlei thei lo ngaihṭha si tawh lo kha kan awm a, chuan a hnuah Lawmkima kan rawn ber thei ta hlauh a fapa hi hei a chat thla amaherawh chu doctor ten an la confirm lo ve a rawn ti a, 12 la chan ve khan confirm tur rawn puang ta a, tichuanin tarang khan min rawn hrilh vat a, helai information pawh thei reng hian inhriat tir a, helai khaw chhungah thenawm hnai vai a women nula tlangval te kan kan pungkhawm chak khawp mai a, tih tur tul ang ang an ti zung zung a, hei tun thlengin an buai mi Tih dan lo ang deuh ten kan ruang te pawh kan han kal kual pui a, tih kawngah te pawh a in hriat thiamna te pawh kan dil a tin kan sawi tel duh pakhat lek chu nakin a bula sawi tho vang a, a thiannu PRC hianin engtin nge nia ruang hi in lamah nge kan dang a helamah tih te kan han rawn a, Pu Zorama kan rawn bawk a, a pa in helamah tih theih hram chun a tha e ti a, RC hianin kan in lamah hian A nuam hi ti ve khawp mai ti thei ka duh thusam a ni marawh chu i thutuna chu ka pawm thei vek e a rawn ti a, chumi vang chuan Pu Zoram khan phone leh a kan pawm helamah inpui lamah hei kan ti tlang ta a ni a, kha kha kan inbuaipui dan te leh khulai kan hriat chin ni sela a tul leh chuan a pa khanin a khulai vela enkawl dan te la rawn sawi mai sela a tha awm e. Lehkha sawi tur a tam zawk chu rawn sawi tawh a, tawi te han sawi kan duh ve chu nimin kan inenkawl danah khan a ban hi vai rung mai kha a buai thlak khawp mai a, han dawm ngheh ve ngheh deuh chuan han sa zawih zawih khan a tal thei bawk si a, a khawngaih thlak em em mai a. Tunah hian min hrethiam ula ih rinawm a ti a lam mai hi a patling ngial hi chu ka tum ve mahse ka patling zo lo a ni ber mai min lo hrethiam dawn nia. Fapa pahnih ka nei a, pakhat kum kawmin hi a boral a, ani hi awm chhun a ni a, in khatah te awm lo mai la, an kan fate an nihna an bo chuang lo a, khatiang an lo awm ve kha chuan rilru hi thai muang thin a, mahse hetia kum khaw an hmuh tawh loh tur chu dik tak chuan na ve tak chu ni. Amah chu hmun zau zawk te ngaihtuah chuan keini tuar ai nasa zawk zawk chuan an buai awm tho tir a chu ka hre ve tho a, amah chu mahni tuar theuh hi a na kan ti vek mai chu a ni, kan tlin lo kan zo lo kan hneh lo zel chu a ni hi, tichuan hei ni mai ah chu kan han inenkawl a, ka rilru tih nuam lo em em mai chu. Ih a thawk kha uih tlat mai a, uih na men lo hian a uih a, ka rilru a ka ngaihtuah danah chuan a kaw chhung hian sawh chhian em em ang ti taka a thawk uih hi ka ti a, ih kha vang khan ka rilru chhungril pakhat hi chu a dam thei lo a ni, ah a tha mai a, Ruata hi Ruata nen kan nia, Ruata hi chu a lawm hma a, ih a lungngai leh hma bawk a, eng a khup an chet vek te hian au hi a tha dawn nen nge ti deuh zel a. Mahse tih hi kan dinhmun chu a ni ta a. Tichuan an sawi tawh ang khan nia, ngatinge an sawi mai lo, doctor te hi civil doctor te hi chuti kha ti tih nan te pawh an lo hmang mai thei a, chuti lam a niin ka hre lo va, mi an khawngaih vang zawk niin ka hria a. Ih Zai lu zai hi a man a tam ropui a an tia eh golden card in nei bawk si lo health care in nei bawk si lo chuanin health care ti bawt vat lo an ti a chuan a tih dan kawng kan han ngaihtuah helama te kan han phone a mahse helama te siam mai tur kan inngaih lai khan ration card pawh hi Aizawl ah in kan chak laia ration card a A ei a fapa lal chhan tuah nena kan dah khulai a, a hming a kan dah der der chauh kha, tah chauh khan ration card ah hian hming a lo nei si a, khami hmunah khan siam a ngai si a, chuvang chuan Aizawlah siam a ngai tlat a. Kha khan niminah chuan office hma hmain ka ti ta rawn kal a, ka awm reng a kawtah ka nghak vel nasa an rawn kal a, thawktute chuanin vawiinah hian vaccine kan pe dawn a, midang tumah min rawn chim buai chu engmah ka ti thei dawn lo, ka ti dawn lo an ti a, ka mahse ka lut lui a, vaccine pek thei chu thil buaithlak a ni tih chu ka hria lo ang, kum 30 hi vaccine ka pe tawh. A buaithlak hi chu ka hria mahse thil pawimawh a awm chuan kan thawi kan khawih tho lawm ka ti a, eng ni maw an ti a chuan kan han insawi chiang ta a, ih eng ni ka chu an ti a, saw lam hmar lama ka thawhna lamah te pawh khan lo va thawk ve tawh te khan lo nia kan inkawm ngei leh ta viau a, chuan min tih sak sawk sawk ta a, chuanin ka min tih zawh vel ka tlan phei leh nghal a, eh. Nurse te ka han entir a, doctor te han entir a chuan hei hi a la hman thei mai lo a khutah health care office ah kha chu kal leh lawk la chuan lehkha an lo pek cheng a in hman thei ang an ti a, chuan chutah chuan ka zuk kal leh a an lo tih sak vat vat a chuan kan chho leh a chuan kan tih theihna tur kha a khum lu an tar ah hian an lo dah ve ta hma a, chuan kan rilru ah chuan hei hian doctor lo kal chuan a hun hmuang a an zai nghal mai ang a te kan ti rilru a. Mahse, nia, enge an zai nghal ta mai lo a, i doctor te hian a nihna hian hre chiang a zai hian ti lo a ni mai awm ang aw tiin a rilru pawh i ka pu tho a lehlamah chuan i a tlakna kha a sang a, a hmun a ti nghal lo kha a lehlamah chuan a van nei kan ti dawn nge van duai kan ti dawn nge khatiang hial kha a ni thih ngei ngei na awm chu a ni a tlakna kha mahse kha nia. Kan hmuh leh kan hmuh a lu mi chauh kha a nih lo ang ka ring. Khatianga patling rit pangai han in tlat hlawk ah chuan a hre a lo khan la dawn a, a kaw chhungah hianin eng emaw sawh chhiat hian nei a ni awm ang aw tih hi ka rilru a awm a, a natna lamah chuan chu ka rilru a awm dan ni ta se la, hei nia a chanchin lam kha chu a sawi tawh lo ila, tukinah thi tih kan han hriatin. Kan inhnuaiah kan inhnuaia awm te khu ka tu te vek an nia eh Ruata fa te ni kawkhat kawn luah tih loh chu ka tu te vek an nia chuan Lalchhan hian tlan erawh zuk a hnuai ber atang zuk hrilh vek rawh ka tia an hrilh an rawn chho nghal cham cham a tikhan eh a thenawm ten kan thawm ah khan an lo hria tikhan eh an lo kal khawm a eh in mawi hmawkin kan awm nghal a reilote ah khan. Chuan ruang te kha khulai uaime a ning chu ka ti mai khan kung leh eng eng emaw vel kha a tul nga a tul leh pawimawh ang kha keng pheiin ruang kha an vaw la a, chuan khulai bialtu upa upa mana kha a chak lo a, a chhuak hlei thei lo a, kang lo an hun hmang tur kha a ni ta a, kang lo hnenah ka tia upa kang lo hnenah hei Kan danah, kan khawtlang danah chuan vawiinah hei tiang hi a nia, vui ngei tur a ni a rinawm si a, hei helaiah hian rei lo thiang ber awm kan duh nia ka ti a, eng emaw a ti a, a hrethiam a, rei lo thiang ber hun kan hmang dawn nia a ti a, chuan tawngtaina hun te hmang a, lawm chu sawina tlem ka nei a kei pawn a lawmawm ka ti khawp mai khutah veng mipui te thenawm hnai ho te an rawn kal a, in khatin kan awm thei mai a. In a mi chu inchhung a mi chu awm kan ni ka tih nak laiin kan pawnah ka han chhuak a, saw a kan thenawm piah piah leh ta thleng khan kawngah an lo inkar phei put mai a, a lawm ka tia mi bengvar ten bus te an ti tikhan tul ang khan min ngaihtuah sak zel a bus te pawh an rawn tawlh phei nghal mai a, kal a ngai awm chuan an ti a, mahse an rawn motor an rawn chhuah pui ṭek ṭek a, naute hovin. Motor sawm lai kan rawn chho ta ka bus ngai lovin kan inzep leng chho thei ta a, motor rawn thawh chhuah puitute zawng zawng te chungah khan lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Umm khatiang khan rawn thawh chhuah pui lo la chu bus hi kha hire ngei ngei ngai tur kha a ni a, hire ngai lo ti khan kan inhlawh leng chho thei ta lawmawm hle mai a. Vawiinah hei kan han thleng chho a tihian hun kha han hmang leh te hi a lawmawm ka tia aaa ka awm dan pawh ka sawi thiam lo tukilh Lalawngthiawm hi phone a khatiang a han sawi tawh kha chuanin aaa kan au a ka tute ho kan au tho kan alo velah khanin an han chhuak kha a thi tia hnu lawk a rawn sawi ta mai sia hmar a awm ta lo vel rawn tia. Khan mi phone chu ka nei tih chu ka hria, ka phone hi kan ham kan la chhuak vat a. Mi kan phone dawn a, mi phone dawn hi ka hre tlat tlat lo mai a, tumah ka phone thiam, ka phone hi ka hum reng a, engtin nge maw tih dan kha lei ka tia rinmuan a, mi phone dan ka thiam tawh lo nia rinmuan ka tia, a rawn tan thla a, ih a khang vel kha nia, chuvang chuan tunah kan rawn thlen hnu pawh hian tih awm tak tih loh pawh kan nei ang tih ka ring, a sawi awm lo tak pawh ka sawi mai thei, ih min hrethiam dawn nia tih kha kan sawi duh a. Tin, ruang zir kal zawng zawng te kha i sawtah chaw ei an siam a, i Ruata te inah kha kha ei theuh tur a ni tih kha kan sawi bawk a. Hei hetah min lo dawngsawng tu te chungah kan lawm tak meuh meuh a ni. Na thih ngam a na ni tih chu hre reng mai a, thi tur ang khan chuan rilru kha a awm thei mang reng reng lo va, mihring hi chu chu nia kan famkim lo na chu ih na kumah pawh thi se, kum leh pawh thi se kan hre chhuak a thil hi a fel chuang lo a, thil engmah tih fel lo thei lo khawvel a awm kan ni miau vang hian chuvangin fel lohna hlirin kan khat a ni. Chutih ruala ka rilru a lawmna pakhat chu ih RC a nupui, Lalrinawma nupui, Kan bia, kan han inbia a, amah chuan a duh dan chuan ni an ina awm chu a duh a, mahse keiin helai awm hi ka duh a ni, ka duhna mi a pawmpui hi a lawmawm ka ti tak meuh meuh a, hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, a chhan chu ih thil ka sawi khan fapa pahnih ka nia, pakhat a boral tawh a ni hi a nia, In dang tawh chu an ni, tlang hriat a ni. Ama erawh chu ama in sak ah emaw, ama in lei emaw te chu ni se chu ka sawi buh kha engmah ka sawi lo vang a, mahse chutiang pawh a ni si lo. Mi hran ina a ruang han awm han dah ngawt mai kha a ni lo chuan pa ve tan chuan rilru hi a kan ngaihtuah chin hrim hrim pawh khanin ih ka ngam lo a, ka ngur sung sung a ni. Ih mahni fate Mi ina anmahni in ni si lo, an in lei ni lo, an in sak ni lo a, an luah haw a ruang han dah ngawt mai tur kha chu i han ngaihtuah ve mau lan a hrehawm khawp a, ka ngai ngam ngang lo a chuvang chuan RC hnenah a tiang kan inah tiang chuti lo chuan ka tan ka tlawm lutuk. Ka tlawm bakah a zah zahthlak bakah ka rilru ka dam chhung ka rilru ti nuam lo tur i tawng ang ka ti a, mi pawmpui thlap a, a lawmawm ka ti tak meuh meuh a, lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a ni. Sawi tur chu a te nawi deuh te chuan sawi an sawi dawn a, sawi tur chu awm chhuan hian sawi tur maw ni. Lo hi chu sawi tur hi a awm lo thin a, ka a chanchin kha chu ka sawi tawh. Tam tawh lo vang a, nia hei ka tupa kan tupa tiang hian an lo tla thla a, an nut dan te ka tiang kha nia kan hre ta a, nizanah darkar pahnih leh chanve bawr vel a la ri lo hlek in ka hria, min rawn kai tho a, ka rilru ka tawng chhuah hmasak ber chu doctor te min tih dan hi. Tih kha doctor te kan mawhchhiat a, kha ka ka inchhir leh ang reng khawp a, Pathian remruat lo thleng kan chunga lo thleng hi tih zawkah khan innghat zawk ila, a rilru ah damthlak zawk awm ang e aw tih kha ka rilru ah lo lut a, chu chu ka sawi hmasa duh te a ni a, nia hei kan boral hun hi a zan lai khawp mai a, kan tlan phei vang vang a tawlhrawl inah ih mithi dahna inah room ah an lo dah tawh a. Khan kan nghak a, kan sawi duh mai te a chu zan lai boruak ih mi mut leh tui lai tak hun tura ih ramnun veng thar uaim e te ih chungah lawmthu kan sawi duh a kha mai te kha kan sawi duh a chu ni a ih thalai rual eng emaw zat motor nen kawng nen an rawn phur phei a ih an rawn kal phei a kha kha Ka lawm hle mai a, i kuangte hi hetiang ang thil han ko hian mana han inei tur cheng tam deuh te lo ni nen ah eng emaw harsatna tam tak karah e thalai rual tam takin e min rawn tawihawm a kan ruang te min rawn la te kha a lawmawm ka ti em a tih thu a kha kan sawi tel duh lawk a ni. Laipui-a kha YMA min tuamhlawmna chungchangah lawmthu ka rawn sawi tel leh zawk a nih chu. YMA East Thailand helaiah ruang an lo dawn sawm program chu kan lo zo dawn tawh a, vawiinah Pu Lalrinawma kan uizia leh kan. Khawhar lenpuina te thi kan lumen kan sulna te vawilah khawtlang mipui te helaia kal theuh theuh te sawm a tin nichinah Pu Zorama sawi khan ruang rawn zuitu te Pu Sawta Pu Kela Ruata te lah chaw tukthuan ei tur a ni tih kha kan sawi nawn leh a tichuan helaia vawiina tukina kan yma programme chu kan lo zo dawn ta a tikhan kohhran programme an ti chhunzawm tawh dawn a ni. Hman dan tur kha helai hmunah vui kha dar khat maw ka dar khatah Reverend Almakpuia bialtu pastor in a vui anga tichuan thlan hmunah Upa Vanlalliana'n thlahna hun a hmang a, chhungkua tawngtai saktu atan khanin upa ke chhung dai lova hniang a, tichuan Kohhran mite ni dang kan tih thin angin naktuk lampang thlan nghah ni ni a, khangah khan helaiah bialtu bialtu upa upa Bisial Ronungan hun Mang dawn hung nih chu. Chuanin hei zing lam kan zai hman dawn em le nge kan thawk a lak loh a ni mai a.